kan tran main thutlem han nei ve le lok kan dua kar masalama khotlanga chiat to kanom lo maya mak pa te kalo ni ve le zel bok nen thildang engma boi pui the ni bik si lowa tunkar chu pathian zara gandam te ni chuan kan active chole thei tura angaila chu mai ba ka tuna kan recap lai hi episode kal lai la phachi lo maila kan nga khol deuh to hringa episode khat hi minute sari vel chaute ni thina video pakhata po hian episode sari chunglam hlir hi recap angai thina wangin azo chak em ti khamilo hriat pui don nia episode masalama khan inspector suang le gu chingin doctor fana phone thar leisak in chuin episode a top zui ni kha khamin hu khan phone dora kalin a phone du zong chu en kol ngal chuti lai chuan meiche pakhat lo kalin a ming chu huang ziali ani hi kan ria dan tur chuan episode masalama mi yutingi thian nu khani abial pa hausa pa thawanen lo kalin inti hausak mel zet chuan phone thar leina tur paisa anei rin lo thu ron soi pa thawa chuan a thian te an ni le ni lo zot ngalin in mel ria tir ve tur chuan ati huang ziali chuan ia bu fana te ang chu a mel riat du arin lo thu soin doctor fan pon alo mel riat pai bik lo thu lo soi ve ngal chu ve le pa thawa po chu lo thin rim ngal hle in huang ziali po chuan doctor fan chu alo an khum ngal bor mai pa thawa chuan inti hosak mel zetin abial nu chu a phone du ber thlang tur chuan ati chu mai ba ka gu chingi chu tunge ani shelovin phone lei sakte chu atum vel ma se gu chingin mi hausa zual chawina an nei phak kat aron phor meu chuan an lo meng phok na samai chu mai ba ka aming chu gu ching chen ani thu soi phei chuan an tlulo chawani gu chingi chuan phone nuai thum chuang man chu lei ngal ma se huang zili chuan oi har sala ti hle in doctor fana chu lem chang tura midang ruaya chuan alo pu mia dor ngak tu chuan lo thil fia ngalin huang zili chu aza mel viau mai abial pa chu lei sak ve tur chuan adil ngal ma se abial pa chuan to ati teu nge veison lop pa chuan aphu lo ati thu chu hril gu chingi chuan a phone lei thar chu doctor fana pek atum ngal ma se inspector suang chuan rem alo ti bik hau lo phone thar chu amana lei sak ngei tur thu chu alo soi mai baka doctor fan chuan phone tlo le tha amamo thu soin a phone lei sak chu a that tok lo thu alo hril bok anin nialai chu doctor fan chuan alo thel chuti lai chuan chin chu po kharon lutin doctor fanan phone thar le tum ti hriat chuan ron lei sak ve nga la tum gu chingite an kalson lok lai lo ni bok nen huang ziali chuan aron vo chun zom le ngal char mai ma se ati fu chi alo abial pa chu chin chu te hnuaya na thok alo ni chu in a han vo meu chuan abial nu chu namleng ngal nolin doctor fana laka chuan ngai dam dil ngal turin hril gu chingi te po ron letin doctor fana nula dang nena an lo mu chuan an ron lung oi lo na samai chin chu pon doctor fan chu inti nei tu tak chuan aron kai ngal mi mai nula hau chuan doctor fanan alo pui to dan te chu in sei theinan taka mangin an lo in hnial hlom doctor fan chuan gu chingi le inspector suang phone lei sak chu la ve in chin chu aron lung oi lo kher mai a phone thar chu lak sakin a selfie zui ngal wallpaper amang tura hrilin nula dang hau po wallpaper lan duin anron in selfie ve sup mai lak thin bik lutuka le peka chuan kan kat then to mai don nge mani doctor fan le chin chu in phur ho in chui chuan an sum don na lama tranpui turin som tlangwal pakhat le chui pu chu lo kalin lungria chian lo mai leinan 3 billion lai alo mang tian ria chuan an lo lung oi lo kher mai ma se doctor fan chuan lung satli mai ani lo thu soin a chunga chuan jade man to tak aum thu a soi bok tlangwal chuan lo oi lo hle in chin family phiar tu a puin police a khol ngal sarzian uang te po ron thleng ngalin doctor fan chuan dot a soilo fianan lung chu zei hona rot an han zei hon meu chuan jade man to tak hlir lo omin tlangwala chu atal buai viu mai sarzian uang pon dot a hril wang chuan aron beng zot mai apu po chuan dot alo hril wang chuan thin rim hle in benatum sarzian uang chuan lo dangin ngai dam dil ngal wat tur chuan hril
sin dot le lo langin doctor fanatenu fa le chu chui chu restaurant a thil ei turin an kal chuti lai chuan Mr B chuan restaurant nei tupa chu lo bia in doctor fana chuan apoi a soi thu suin phuba lo lak sak tur chuan ati doctor fanaten thil an ei don lai chuan anu phone chu lo ri in phone mang tur chuan chuak chuti lai chuan waiter pakhat chu lo kalin doctor fananu chu aron sului athil ken chu thauke vekin a hauzui ngal bor mai chu mai baka no pakhat man chu sing khat man lai ani thu sein doctor fananu po chu aming phok viau mai Mr B te po ron langin an ruam man na vek aloni waiter chu doctor fananu ti boitira doctor fanan waiter a an khum lai chu lo recordin internet a ti mul phau an tum aloni waiter po chu midang an lo kalvele thing halin doctor fananu chu ngai dam dil ve zain ngai dam sham tur chuan alo ngen midang chuan waiter chu khongai hle in an lo chan ngal doctor fananu chu man tumin doctor fanapo aron thleng phei ve ngal police call ngal tumin waiter po chuan hlo mel takin lem chu changjui restaurant nei tupa po ron kalin CCTV a khongai thak tak anga an lan theinan thupa aron choi ve ngal mul mai doctor fan pon an thil ti dan chu hrethiamin tangfenga chu puiturin a som ngal Mr B po ron lang le in tran puitu tur khol ngal doctor fanatelam ron lan chun zomin restaurant nei tupa po chuan Mr B an back up tu thatak anei ti hria in doctor fan chu alo tham lo viau mai an video nei manga lo blackmailin Paradise Community a apartment pathum tal peve tur chuan alo ti mai baka tu po khol se an buaina chu chinfel thei ani lo thu chu alo hril bok ma se tangfengate an ron lu meu chuan atal buai viau mai tlon ti hriat takalo bia in tangfeng chuan anam son ngal nol mai do kanan kil ho mek lai chuan Mr B po konfi tak chuan a camera nen aron in tin lut le konfi taka aron lu ngam na chan tran puitu tura som nu po chu aron lut ve ngal tangfeng pon doctor fana chu lo hril rung halin anula ron hruai chu chung ko thil ti thei tak an ni thu soin tang family po in an khin phak lo thu lo hril ma se Mr B hian athlang sual dewani doctor fana star ru em tu gu chingi ngei mai kha lo ni doctor fana nen an lo in hre thale ti an hriat chuan mak an ti tlang kher mai Mr B an buaina lo siam sak dan zong chu hril ngal vekin gu chingi po chuan gu family le Mr B ate in sum don ton na chu ti top ani thu hril ngal Mr B po thing ngal ropin a in chir mel viau mai sin dot le a chuan doctor fana kholaya kalain nupakhat hian a fanu that tu aron doctor fan chuan lo chanin ati pal ani thu soi he nu hian no pang hi cute ati ema wangin suita leisaka chu chuan a thok na dot no in ni khoselawin a omzui alo ni doctor fan chuan doctor ani thu soin mei cheno pang chu mutir turin hril apawar manga sui tang chu lak chu sak ngalin a thok na dota thil fel lo omte chu asiam thazui ngal reilo te nuwa no pang chu ron har chuakin anu chuan lom thu alo hril mol mai doctor fana in lama ho nu chuan no pang sui leisak tu nu le apasal inspector uang te chu ron kalin doctor fana medical skills chu pui anti ema wangin tran pui turin an ron ngen inspector uang chuan fa an nei thei lo thu soin doctor tam tak an ron nuwa po tran pui thei an om lo thu a soibok doctor fan chuan apawar manga endik ngalin olsam takin an har sat na chu a mungal an taksa chunga evil aura a om ti hria in 9 needles technique mang chuan a pai chu sak ngal poisa pe kan tum chu ladu lowin note an nei thei to tur thu chu a hril zui bok sin dot le a chuan doctor fananu u naute ron langin pathaw te nu fa thi na khan doctor fananu chu puin an thil lu nei chu sak dan le insem dan tur an lo ruam man me kaloni doctor fanatenu fa chu ron muin ngai mel tak chuan an ron ku vel ma se doctor fan chuan an thil tum chu lo mulok vekin alo ei lo mel viau mai anaw si tongi chuan doctor fana chu kai hrang ngalin a chung te ruam man na zong chu a hril vek ma se doctor fan chuan a hriat vek to thuin a lo chang in chunga chuan thulutin doctor fananu chuan a phone chu ron phor
a unaw te chuan ron deuh hle in si tongi po chuan a ron en sak ngal an phone man lai chu sing khat man chung lam vek ani thu sein doctor fananu phone chu zanga man borvel bak ani an rin lo thu chu nui zat ti hriat tak hian an lo soi anu phone man lai hi gu chingin nuai thum chuang laia doctor fana a lei sak khani ma se a unaw te hian an hre si lo si tongi chuan lung hluman to tak hmang siam ani thu soi chuan an ron en chiang ngal chu phone man to tur zia an hriat meu chuan an ang phuo mai doctor fana pon achim om ron chu le in fa te leitir ve ta cheu alo ti chuan an meng khup zul mai apute chu ron tong chuakin pa thawte nu fa vuina sum tam tham tak panral angai don thu sein doctor fana chu 1 million ian theu peturina hril ma se doctor fana chuan an thina khan engma thiam lo na anei lo thu sein engzat ma pek atum lo thu chu alo soi mak mai anu unaw dang chu ron ang ngal borin doctor fana te nu fa chu chung te re thei jok ngai sak lo le khongai na nei lowa an lo pu mia doctor fan po thin rim takaron tong chuakin anu dam lo laya poisa puk an phal lo thu te chu ron sein aron kok sia mai an hril hai deuh nge an meng khup zul hlom mai doctor fan chuan anaw si tongi chau chu ama pui thin tu ani thu sein million khat lai chu a pe zui midang chulung oi lo hle in an lo at khum ngal bor mai chuti lai chuan school principal pakhat localin an school sak that na tur poisa pek atum wangin doctor fan chu lom thu aron hril ngal mol mai 10 million lai chu pe in an lo thin rim le zual kher mai doctor fananu chu an chung ko ro hlu hral ruwa puin a jei thior lai chin chu chui lei sak po chu an chung ko ro hlu ani thu zak map lo hian an lo soi chuti lai chuan palian le ro thap mel zet hilo kalin ani hi doctor fana soi satura apute roi aloni palian a chuan anu unaw te phut anga poisa pek vat lo chuan a soi sak tur thu lo hril ron nek atum chuan akut chu lo man chatin a beng pernol mai ron etek atuma piang chuan ol sam tak hian alo beng pernol nol mai palian ati ngai na hrelo chuan a boss kawatum ma se doctor fan chuan alo hlau lo na samai kawat tur chuan hril zui ngal paliana po chuan khol zui ngalin doctor fan apon hlau lo ti hriat tak hian phone en pa chuan alo ngak rei vak lawa chuan paliana boss te chu an ron kal ngal a ming chu tangziang ni in tangfenga unaw pa fa pa ni doctor fan chu tangfenga nen lo in bemekin tangziang chu biak tiratum ma se tangziang chuan AI manga tangfenga o ang siama chuan alo pu mia chu vele a phone chu ron ri in tangfenga nge yalo ni tangziang chu ron an khum ngal borin ngai dam din ngal vat turati mai baka doctor fana soi anga pianga om tur chuan ron ril tangziang po chuan ngai damaron dil ngal mol mai anu unaw te chuan ruwa man na dang an nei le don ti hria in doctor fan pon tangziang a hril ru in an chu huna chet lak dan tur chu a hril ngal sin dot le lo langin doctor fananu unaw te chuan mithil ti thei tak mai pakhat lo muin a ming chu chen feng ani an chung ko nu ber hian a thi ma in an chung ko ro mai baka an in pui chu doctor fananu ro chun turin ada alo ni an ni hian ruwa man na ten om tak siamin an in pui chu ti chiat tira compensate tan sum tam tak lak an tum alo ni chen feng chuan thei top alo chu pui tur thu sein boina to pon apa chan puina atil tur thu alo hril bok doctor fana chu tang family ten an pui thin thu an lo sei chuan chen feng chuan a hlo bik lo thu lo sein an om na hmuna chuan an chu ko ai thil ti thei an om bik lo thu chu in ring tok tak hian alo hril an ni ho po chu lo phur thar hle in chen feng chu an lo tlon na samai atuka chuan pa thaw te nu fa vuina hun chuan mang an lo ruwa man lok ang chuan an zinga pakhat chu ril runat mel zeta trapin doctor fana te nu fa chu pa thaw te nu fa thattua chuan ron pu chulai mun chu sanan tum lai chuan anu chu ron man le doctor fana chuan akut chu lo man sakin alo pai thal ngal top mai tangziang chuan doctor fan chu ron muin chen fenga te thil ti tum dan le ruwa man na zong chu ron hril chu mai baka anu unaw te hian vuina hun an man lai hian lo thria tir vek turin ruwa man na an lo siam vek to alo ni
sin dot le lo langin chen feng chuan in ti chetur chuan apa chu alo tur mek chuti lai chuan doctor fan pon chen family sum don na chu gu family nuaya om ti hria in gu chingi chu alo khol ve mek anu in chu chen family ten ti chiata compensate chu midang pek dai an tum thu chu alo hril ve bok in om na mun an va thlen chuan chen feng chuan in chu doctor fanate ta bik ani lo thu lo hrilin an chung ko in trom thil ani thu alo hril bok chu mai baka an chung ko member tam zokin ti chiat an du thu soin an ni du lo ngot thei ani lo thu chu alo hril bok chu thu a hriat zet chuan doctor fananu chu ril runa hle in a u naute chu akal san zui doctor fananu u naute chu tifu in ti hle in an lo nui uar mai lom thu seinan chen fenga te pa fa chu ei tur tri turin restaurant an hruai lu an tum lai tak chuan thok tu pakhat chuan restaurant pum pui chu buk vek ani to thu sein mun dang zong tur chuan alo hril an ni in ti house ve to laklo chu an lo lung oi lo na samai chen fenga pa chuan tunge kani cm ti pa chuan nula chu namleng hal do rin avau zui mol mai chu ti lai chuan nula pakhat local le in restaurant pum pui chu gu chingi buk ti aron hril chuan an lo meng phok na samai doctor fan po ron thleng chhun zomin an lu tlang thei lo wang chuan nui so ti hriat tak hian alo fiam zui anu tei chuan kan lu thei lo na chuan engtin nge i lu thei bik te lulang tin tham lo zet hian alo chang doctor fan pon compensate manga bek man to tak alei chu muin ila in chhir lawang mo anti deuh khera anin biak buai chuan nula chuan a ron ko doctor fan chuan gu chingin ei tur leisak atum wanga ron kal ani thu sei chuan anu tei chuan alo oi lo kher mai nang ni nu fa mai hi engtin nge miss gu in ei tur a leisak te lulang cheu ti in deuh so ti hriat tak hian alo tong khum apate po chuan lem chang to lo tur a hrilin alo an khum ve bor mai ma se an rin ang ngot chuan thila thleng lo gu chingi chu ron chuakin doctor fanate nu fa chu in chunga lu tura ron so meu chuan mak an tilu tuk chu an lo ang phuau mai doctor fan chuan anu in chu chen fenga te pa fa in an thria tir thu le compensate chu midang an pek dei thu chu hril ngal chen fenga te pa fa chuan ngai dam dil ngal mol ma se gu chingi chuan an hachel lai tang chuan ban zui ngal chu mai baka compensate atang an sum hu zong chu nitlak ma in pekir le ngal vek tura ti chuan anu tei chuan bek man tau tak alo lei to bok nen alo mang ang kher mai doctor fanate lu nu chuan buaina thlen sak tua in pu tonin an in nial boi lai mai chen fenga te pa fa po chu thin rim hle in an ni u naw ho chu an soi sak mai baka an thil chan rul let nan an thil lu nei zong chu an lak sak vek bokani an thil ei zo nu chuan doctor fan ate po in thla felin gu chingi chuan akal liam ma chuan doctor fan chu aron mit siai zeu anun alo mu chuan alo phur le pek kher mai gu chingi chu mel tha ati mai baka fel ati thu chu hril le ngal charin Part-10 chu atop zui le ta ni